Lor khom episode za somruk pakhat na beisei lo nun chan him tumak dang lamte kol ke sa rang kumsang ni panga khan miswal rual mi pali te chuan mei chetle rol kumsom pahnia upa chu Ethiopia chim thlang lam thingtlang kho pakhat atangin an robova chung miswal rual te chuan chu mei cheno pangkhongai thlak tak chu cholkar khatlai mai an hreng ani an soisa a an vua ti luina manga pasal nei tura thlemin an vo bok ani heng hun lai kumsang ni panga vel lai hian Ethiopia thingtlang kho then khata chuan heng misolina meichia an ruk bova ti luina manga nupuya ta na an nei lui hi a hlur hle reng ani police te chuan heng poi khoi tu te hi an zong zela nima sela cholkar khat aliam poin an la mu chuak thei mai silova an nu chui chu a hlotling don lovin alang ta hle ani hetia beidong ang reng taka an mizon an mu thei lo lai hian thilmak tak mai an watong ta a khovel makti atling hialani chu mei chetlei rol miswalin an ruk bo chu ram hnoya sakei pathum lai mai hian police lo thlen ma chu an lo veng reng mai hi alo nia azong tu te lam an va thlen chuan heng sakei te hi an kalbo vele tamaya ti chuan him takin he mei chetlei rol hi an chan chuak theita ane ram sa chanchin zirmi te chuan heng sakei te hian mei chelau thlabara trap thom an hriat chuan chanpuya ngai ti hriain heng miswal rual te hi an dar ta nia an ngai ani chutiang tak chuan he tle rol po hian sakein miswal ama rubo tu te chu aron dar vek thu a soi bokani tuipuilal Nenhauser marine biologist pakhat chuan a hun tamzok hi huel bula research tinan amang emoti turani a tuifin riata huel zirchiangin anjinga a khosachot mai thinani chutianga huna man mek lai chuan September sang ni som pariat khan adam chunga a thei ngil to lo tur thil danglam atong tlat mai South Pacific tuipuya Cook Island anti bula chuan Nenhauser hi huel zirchiangin tuipui chunga alut le a chuti lai chuan ama aron se tumin tiger shark lian em mai chuan aron pan mek ti reng a hrelo hetia shark lo takin abul aron thlen ma lok hian khovela sangalian ber mai huel chuan Nenhauser chu ron chanin a thei to parangin anor sona him takin a thian te omna long lama chuan a hruai phei ta hlawani Nenhauser hian atira chuan annun na chan sakani ti po a hrengal mai lova longa tranga an thlir nu hian ama ti na tum tiger shark hi abul hnaya a omti a hrethiam ve chau nge ani huel te hian thil nung dang te chu anma ani tina theitu te laka tranga chan him hi an lo chin fo to thin thu he researcher hian a soi boka ama nge in ataka atong chu van nei a in tin adam chung soi atling nge yang le mia chan chuak tu duom kumsang ni pakwa khan tui hleu thin yang hun chu free diving competition a telin Polarland Aquarium Harbin China a inti siak na an neya man rotel lova tui chunga in lilu rei siak anti mek lain yang hun chu maktak main akong chin noilam zong a che theilo thut maya atal boi chu ani zui der mai akezing thut awang chuan fitam taka thuk tui chunga tanga chhuwa chu theilo tluka ngai ani a ahun nu nunga thlengta a ain ngai man hialani chutia mang ang taka limonga atal boi lai chuan huel chikhat beluga huel an ti mai chuan ron muin rang takin yangu ni ke a chuan sein tui chunga a hnuk chho tamaya yangu ni chu adam kho chhuwa thei pha ta hlawani he beluga huel hi China a chuan a ming athangin alar ta hle a Mia the rescuer tia a ming phu asak ani nge ani chanpui turwal dolphin te hi mishing ti lo thil siam danga chuan a finger pol an ni ti kan hre ome thil hlo om lo thleng tur hriat lok theina mak tak mai an neya chung an hriat lok na te chu an bul hnaya nung cha le thil nung dang te hum him nan mangin thei top an chua thin ani Adam Walker British tui hlo thiam po hi dolphin tengil nei zia ataka tong tu le hrechiang tu te zinga mi ani nge yang darkar yat lai mai Pacific tuipuya tui in hlo siak na hautak marathon swimming competition a Adam Walker chu kumsang ni som pali khan telin heta hian anun na chan himina omani chutia tuifin riat laia thei top chu a tuya hleu mek lai chuan shark puitling lian le kol tak mai chuan se ngei tumin chak takin aron pana chutia ahmabak hrelova tuya hleu mek lai chuan khoilama tanga lo kal ngen ni po hriat lo
dolphin rual te chu ron lang thutin ama chu an ron hual ta a atui hleu rual chuan hleu ve zelin darkar khat lai mai chu tuyan hleu pui ta ani hetia dolphin rualin Adam Walkera an huala an ven himawang hian he shark po hian tina lovin alet san le ta lawani beiseilo thian du om in lama khoi chi sazupui lian po hi an lo fing thei ngang mai kumsang ni pali khan Simon Stegala heti laya kumsomli pani mi chu TVN a thuthleng se amut za lain zun thluma wangin ni kho hrelovin akai thut maya anupui chuan amu hil satlia ngain apasal chunga thil thleng mek chu a hrengreng reng lowani chuta an sazupui khoi dori anti mai chuan apu omdan chu hrethiamin apu oma chuan atum vak vak maya amuile akavel te chulia sakin aphili hle maya hetia an sazupui khosazia mak takatang chuan Mrs. Tegali chuan apasal omdan chu adik loti hrethiamin arang theyang berin aboi som tangala Mrs. Tegali hi emergency service at hoklai ani awangin a hriat angin apasal chu aboi pui ngalani blood sugar ti niam na turin akachunga te chuan special gel at mai kuala ma se a har thei mai lo awangin 999 kolin chanpui turin karlova an no thleng ta a pasal nun na chu chan himin a om ta shramani anua an komna Mrs. Tegal chuan sazupui te hi uluk le duat taka khoi fin thei ani lai hian ngainat le duat an hlolo hle a kan khoi ani po in kan huan kil khoi molaya bom kan siam saka an tlatvel na tur mun zim te kan zu sak ringot thina khohar le mal takin kan da mai thin nima sela chu chau chuan phu to kan ni lo ti hi kan thil tuna tang hian mi ten ria se ka du ani sazupui hi mi hring tengai na tur le fing taka khoi thei an ni zia hi achiang ani ti in war takin asoi nge ani chung komembar thar kumsang ni som pasari khan winner Arkansas sa cheng Abigail Bruce chuan akum som tlin puala thilpeka anu le pa te su kel lei sakturin angen mau maya kel chungai na lo hlema se an fanu thil du chu an lei sakta thawani zan hi chawliam man ti chuan aruma aria tir ve mai akel khoi chu zan laya abe ta chiam maya Abigail khuma chuan lon kain Abigail chu kai tho tumin rap vak boka no pangte Abigail an har meu chuan an in lo khumup mup mai chu a muta ngala aranga anu le pa te vakai thovin tukvera tang chuan an kot kaya an zuang chuaka an garacha kang mai lo chuak na saman to tak chu an zu muta ani an garage kang chuan an in chung chu aron kang kai tran to alo ni a fire department kong ngalin an in chu kang ral lovin an thel mit thei ta ramani Bruce chung kwa hian Kirk TV in an komna a an kel lei thar chu ran ang po en lovin an chung komembar thar ani thule ama awanga in le lo chan lo sham an ni ti hria in tuna mai ni lo kum khua po a an rul sen lo tur tho war takin an soyane chiat na pumpel tir tu chu kumsang ni palia Indian Ocean kama tsunami atho chiam tum khan Amber Owen le asung te chu Thailand a chol manga anjin khothon lai ania khatia tsunami tuifon na satak le thlipui na noi ma lok khan Amber Owen chu sai patuai ningnang tia an ko chunga chuan chuangin thate ala a chutia nuam titaka beach a hunan man lai chuan chu sai ningnang chuan thil lo thleng tur chu hrelokin Amber chu mun him lama thei pato pachakin atlan pui ta thut maya Amber chuan chutia chuan na sai atlan chiam mai chu a hlau hle maya a tre chula asung te poin an zui boka nima sela an tlan nu reilo te a chuan tuifon na satakin chu vau kam chu aron khu ta hlup maya sai ningnang zara chuan an chung kwa in an him thei ram ti an thethiam ta ani kan video min lo thlir sakawangin kan loma lo like in lo share la kan channel te min lo subscribe sakin episode thari lo hriat zel theina turin notification bell ilo on don nia